A hmasain zaninah Mission Vengthlang KTP zanina rawn inkhawm te Lalpa Isua Krista hmingin chibai ka buk cheu a. Hei hun pawimawh tak mai kan kumpuan thupui zirho pui tura min rawn sawm hi Ni hlawh ka inti a, lawmawm ka ti a, Pathian leh kan hruaitute chungah lawmthu ka sawi a ni. I kan hla hnuhnung tur kha kan sawi lawk mai anga, number, Kristian hlabu number 509 damlai khawvelah hian lungawina kim reng ka hmu lova tih kha kan thlang nghal ni mai se tha nge. Pathian thu lo ngaihthlak chhunzawm nghal ila zirna leh rawngbawlna tih a ni a, zan inah hian he kumpuan kaihhruaina ka ziah lai leh zan ina ka thusawi pawha ka min kaihruaitu Engemaw zawngin tunlai khawvel ang zawng chuan sawi ta ila ka perspective min hruaitu ka methodology a ka hman ve chu Chanchin Tha Johana ziak bung sawm chang sawm hi a ni a, chu chu zaninah pawh hian han chhiar chhuah kan duh a ni. Pathian thu lo ngaithla ila Chanchin Tha Johana ziak bung sawm chang sawm ah Pathian thu i ngaithla ang u. Ruk hmang chu ru tur leh tihlum tur leh tichhe tur lo chuan a lo kal lo. Kei zawng nun an neih nan, tam taka an neih nan lo kal ka ni. Kei zawng nun an neih nan, tam taka an neih nan lo kal ka ni, kan la Lisuan a ti a ni. Pathianin a thu kan chhiar te mal min sawmsak rawh se. Amen. I tawngtai ang u. Aw Lalpa, kan Pathian, kan Pa chungnung ber van ami, i khawngaihna leh thatna te i zahngaihna te tharin kan chang a, hei engemaw ti lai tanga ruahmanna kan siam tawh angin zaninah hian KTP kumpuan zirhona hun tha hmangin min siam sak a, zirna leh rawngbawlna tih thu zirho turin kan inbuatsaih a ni. Lalpa, nun hlawhtling kan nei theihna turin zirna a pawimawh a, i rawngbâwl nangmah nena kan inlai chin a tih thar zel a pawimawh bawk a ni. Chumi kalkawppui erawh chu thiam tawk a harsa viau thin. Zaninah hian Lalpa he kan thupui zirhona atang hian khawngaih takin keimahni nun theuhah nun hlawhtling zawk kan neih theihna turin Heng kan thu zir te nangin mal min sawm la, kan zaiin Thlarau Thianghlimin min tanpui ang che. Kan Lalpa Isua hmingin kan dil a che. Amen. Zirna leh rawngbawlna ti nia Central KTP Committee in he thupui kaihhruaina ziak tura min rawn sawm, min rawn beisei thu min rawn hrilh khan, Ka huphurh huphurh na men lovin ka huphurh a ti la dik awm e. I a chhan chu debate lian tak kal zirlai nih lai chuan rawngbawlna in hman vak loh tur tih leh a lehlamah chuan engtik lai pawhin Pathian rawngbâwl hi chuan kan tel tur a ni tih debate lian tak karah khan i khawiah nge Engtin nge thu ka sawi ang, ka kalpui ang tih kha keima'n ka buai em em mai a. Amaherawh chu rawngbawlna keimah ka inhmuh dan leh nih ka tum ve danah pawh hian phat tum lo mi hi ka lo ni ve sia. Chuvang chuan e, hetianga min rawn beisei ve nih chuan a progressive zawngin ka ngaihtuah ve a ngai a ni. Keimah ngei pawhin ngaihtuahna thar te ka sen a ngai a nih hi tiin Pathian tanpuina beisei chungin ka lo pawm ve a, ka ziak chho va, ka ziak ka tui chho ta viau va, chutih rual chuan a zirtu turte dinhmun ka ngaihtuahin A harsa deuh mai awm mange aw tih lai te chu ka nei reng tho va, engpawh ni se chu chu keimah lamah Pathian min kohna leh min ruatna nia ka hriat a ka pawm a, ka inbuatsaihna lam a ni a. Kan ziak chho ta a, ah nge ni, ziak ve awm tak nia inhriatna te kha ka nei chho ve ta a ni, keimah nun ngei i ka thil zir leh ka thil hriat hetah a boruak a sawi mai lovin Keimah nun atang hian ka ziak chhuak thei ang tih ngaihdan kha ka nei ta a, chu chu ka testimony te pawh nih zel tain kan hria a, umm chu chu a nge ni a ni lo zawngin min ngaihthlak sak lo ta ula, thingtlangah. kan awm a, ka pa hi pastor in a awm a, i kan awmna khua kha in 400 vel a niang khang lai khan. Chutah chuan kum 16 ka tlin hma hian senior department ah secretary turin min la a. Pawl 10 ka zir laiin bial Zaipawlah ka tel tawh a ni. Chu chuan rawngbawlna ka kalpui ve dan tur in ngaihtuah thiam ka ring a, thingtlangah chuan naupang deuh atangin i kum 15 kan ni atangin KTP member ah kan inhmang active chho em em mai a. Chutiang chuan an awm a, amaherawh chu hmun dangah te college kal a kan awm ve avangin a branch hruaitu hi chu ka nih ve lo va, chu chu chumi tih lohah chuan KTP inkhawm, Kohhran inkhawm hi I ka dam chuan ka thulh lo ve thin ten ka hria a, chu chu rawngbawlna lama i pastor ka nih hma ka nun ve dan leh ka awm ve dan a ni a. Tin, zirna kawng lam pawh ka inngaihtuah a, achievement ropui tak lian tak, sang tak hi sawi tur ka nei lo va. Amaherawh chu ka tum hi decision ka siam atanga a kum 30 naah ka thleng a ni zirna kawngah hian. Pawl kua ka nih laiin DTH lak tum hian ka rilru ka siam fel a, chumi ka rilru ka siam fel atanga a kum 30 naah chiah chuan chu degree chu ka zir chhuak nge ni formal education a ka kal tawpna a ni bawk ta a ni. Chu chu ka tan chuan achievement lian deuh a ni a, zirna kawng ka kal dan te Chutih rual erawh chuan, ah, chumi hma chuan chu ka zir chhuah DTH chu Senate of Serampur hnuaia Pastoral Counselling ah hian a nia, Mizo zinga hmasa ber ka ni bawk a ni. Chu chu a chapo zawngin ka sawi lo ni ta sela, i, ka hma lo zir tawh te an awm a, an hlawhchhamna thinah khan ka hlawhtling a, a hmasa ber han nih ve hrim hrim te kha A hlu Serampur University hnuaiah heng kan pastor zawng zawng te zirna hnuaiah i chumi ka sawi chuan i van thiam thei awm te hi min tia, mahse exam ka hmachhawn zawng zawngah hian vawi khat mah first ka pass ka thleng pha ngai lo, first division ka thleng pha lo va, tin ka fail ngai lo va, third division pawh ka tla thla lo va. Second char char, second lian ei ka ni ringawt mai a ni. Chumi awmzia chu mi vantlang ka ni. Mi thiam thei ka ni lova, mi taima fal ka ni lova, kawng dikah ka kal a, ka bei ve fat fat a, zirna kawngah chu achievement chu Pathianin min pe a, rawngbawlna kawngah pawh chutiang chuan ka beisei phak lo Pathianin min hruai a ni. Chu chu a nih avangin zirna leh rawngbawlna tihah pawh hian sawi ve tur nei te hian ka inhre chho chawp ve ta zel a, ka ziahna kawngah pawh ka tui chho ta viau mai a. Chu chu keima mimal nun reflection pe reng chungin he zirlai hi ka lo ziak chho ta a ni tih kha thu hmahruai ni ta se la. Chuan zirna leh eizawn ah rawngbawlna tih kan sawi kan zir kan ziah lai pawha ka rilru min hruai rengtu chu A awmze tlangpui hi chu kan hre vek mai. Mithiam ten an hrilhfiah dan chi hrang hrang te pawh kan hria a, zirna pawh a pum nge ni pawm tlang lawn dar berah chuan all round development, nun pumpui hmasawnna tur atana beihna kawng a ni tih a ni. Rawngbawlna pawh chu tho chu nun pumpui hmasawnna tur atana beihna, midangte ti hmasawn tura beihna leh mahni ngei pawh chu all round development nei tur atana kan beihna kawng kha a ni ve ve ni. Zirna kha a huap zau zawngin a sawi thei a, amaherawh chu zan in bika leh he kan thupui pawina kan sawi bik hi chu hei Engkim hi zirna vek alawm, mi kan biang biak dan te, kan chet vel dan te, a zawng zawng hi zirna a ni kan tih rualin he thupui lai bika zirna kan kalpui hi chu hemi formal education kan tih classroom ah, school ah emaw, college ah emaw khami kan kal bik, kan kalpui bik education zirna laia kha a ni tih te pawh lo hre ta ila, chu pawh chuan nun pumpui hmasawn tura min hruai kha a tum ve. Ve ni. Chumi inngah chan atana ka hman chu ka chang chhiar kha a nia. Chu chu Lal Isua'n he khawvela a lo kal chhan amah ngei na sawi a ni. Ruk hmang chu ru tur leh tihlum tur leh tichhe tur lo chuan a lo kal lo. Kei zawng nun an neih nan, mihring ten nun an neih, nun satliah mai pawh ni lova nun tam an neih theihna turin a ni, tiin a sawi a ni. He thu atang hian zirna ka thlir a, he thu atang hian rawngbawlna kan thlir ta a. Hute kan sawi kan ngaihtuah chuan enge hlawhtlinna hi ni ta le? Mihring nunah hian mi hlawhtling kan tih hi tu chiah nge tihah hian zawhna question mark lian deuh a awm ta a ni. Mi hlawhtling a ni hi chu a hlawhtling a nia kan tih hi tute nge ni ang? In leh lo tha tak nei sum leh pai tam tak la lut te mi hlawhtling an ni mai em? A ni lo leh degree ropui tak tak, educational degree ropui tak tak naupang te a hlawh chhuak te, chung te chu mi hlawhtling an ni mai em? Eng chiah hi nge mi hlawhtling tih hi ka inzawt ta a, chumi chhanna ka hmuhna chu Johana bung sawm chang sawm hi a ni. Nun tam, kei zawng nun an neih nan, tam taka an neih nan. Chuvangin hlawhtlinna sang ber chu nun hlawhtling hi a ni. Zirna kawnga hlawhtlin a tha e, eizawnna kawnga hlawhtlin a tha e, ah kan line kalna apiangah nge ni entertainment khawvelah pawh a ni maithei, beauty culture lamah pawh chumia hlawhtlinna pawh chu tha e, mahse chu chu hlawhtlinna tha ber a ni chuang lo. A tha ber chu nun hlawhtling hi a ni. Chu chu Lali chuan kei zawng nun an neih nan, tam taka an neih nan tih neitute hi mi hlawhtling dik tak chu an ni. A nih loh chuan lehkha thiam nun dan thiam lo hmuh tur an tam lutuk. Mi hausa it awm awm si lo ka hmu ve teuh tawh mai. Maw? Chuvang chuan hlawhtlinna tak tak hi chu he zirna leh rawngbawlna pawina mi hruai luh a tumna chu he nun tam nun hlawhtlinna hi a ni tih kha ka thu vuak thlak chu ni ve ta a ni. Chu chu ka he zirna a ni thupui zirbingna ti ta ila kumpuan thupui Kalkawng pumpuiah pawh min kaihruaitu, ka perspective, ka methodology a ka hman ve lo nih ta a, chu chutiang hian han sawifiah hmasak kan duh ta a ni. Nun tam kan tih hi enge? Laleisua min pek nun tam hi enge niang? Zawhte hian nunna pasarih nei a thi har lutuk, chutiang nun tam chu aniang khatiang ang maw? Kha chu ni lo a ni tiro nun tam chu. Pastoral theologian ten an sawi thin a, kawh panga neiin an sawi thin a, chu chu taksa, taksa hriselna maw, physical well-being, bodily well-being te an ti a. A pahnihna chuan ngaihtuahna fim, ngaihtuahna fim, rational taka thil ngaihtuah theihna, mental functioning te an ti a. A pathumna chuan emotional well-being, chu chu rilru so vel, tu pawh kan thin ur thei, kan bei a dawng thei, kan lungngai thei, chumi enkawl thiamna, emotional well-being. A pathum, a palina chuan relational, relational well-being, mihring hi mahni chauva nung tur kan ni lova, midangte nena nun ho thiam tur, Mi thuhnuaia awm thiam, mi chungah pawh awm thiam a ni ber ang chu. Midang laichinna tha neihpui thei nun dam a ni a. A pangana leh a khaikhawmtu ah chuan thlarau lam nun nung, spiritual aliveness, chu chu Lal Isua nun min pek hi a ni. Maw kan taksa, kan rilru, kan ngaihtuahna, kan inlaichinna leh kan thlarau lam nun damna hi Lal Isua min pek nun tam a chu ni ta a ni. Chu chu tiang zawng hian sawi ta ila, i Lal Isua Lal leh chhandamtu a neitu, a rawngbawltu amah mite chuan chu nun chu Lal Isua'n min pek a ni. Lal Isua Lal leh chhandamtu a ka pawm hian chu nun tam neitu chu ka ni ta a ni, nun tam ka nei a ni. Mahse tah chuan harsatna a lo awm ta. Chu nun tam neitu ka intih mek lai chuan ka taksa hriselna thu kan en a, cancer te pawh ka vei thei a maw? Harsatna mak deuh deuh te, hritlang, khawsik, malaria, maw, zunthlum, thisen sang, cancer, chu chu ka lo nei thei ta, chronic illness te pawh ka nei thei ta a. Tin, ka ngaihtuahna pawh fim thei lo, ka ngaihtuah peih lo, a nih nih ni mai mai teh se tih chang ka nei fo va. Ka rilru pawh it sikna te, elrelna te, beidawnna te, thinurna te chaw chuan min luah fo bawk a. Tin, midangte nena inlaichinna thu ah pawh ei loh deuh te, tin, ngei deuh te, tin, inlaichinna tha vak lo, inbiak peih mang loh te ka nunah a awm reng bawk a. Thlarau lam nunah lah ni se, maw, Bible pawh ka chhiar peih lo ve a, ka inkhawm peih lo tunlai chu. Tawngtai pawh ka tawngtai peih lo a ho em mai. Kha nun down taka kha a awm thin bawk si a chu. Pastoral theologian hovin an han sawi a, chutiang nun dam famkim, nun pumpuhlum chu a ni, nun tam chu an tih laiin chu chu ka nei ka ti a, mahse ka nei ka tih mek lai khan harsatna area hrang hrangah khan ka nei bawk si a, zawhna leh harsatna lo awm ta a ni. Ka nun tam neih hi a dik lo deuh em ni ang? A fake, a lem deuhin nun tam hi ka nei em mi? A nih leh Pathian tana ka inhlan ve na te, ka piantharna ka tih ve ngei te engte pawh hi emotional thil deuh em mi? Phur thut ngaihtuah fim lo hian ka ti ve mai mai em ni? Tih kha zawhna a awm ta a ni. Ngati nge nun tam ka nei si a, mahse chung peng hrang hrangah chuan harsatna ka neih le? Chumi chhanna chu an rawn sawi ta, He nun tam mai hi vawi khat rawn thleng a, famkima zo ta ni lo va ni. He nun tam hi amah Lal Isua nena kan intawhna atangin bul tanna a ni a, a kal mek. Chumi sawifiah nan chuan process of becoming, process of becoming, process a nih chuan thil intan tawh kal mek a ni. Chuvang chuan Lal Isua nun min pek a hi a rawn thleng a, a zo der a ni lo, a rawn thleng a, a kal mek a ni. Chuvang chuan chumi process a awm chhung chuan khang harsatna te kha a lo awm thei ta a ni. Entirna turin tunlaia hei par rah tan a hi theihai, theihai rah hi entir nan lo kal ta ila process sawifiah nan mai chuan theihai hi tunah par mek a, thla khat thla hnih thla thum thla li velah chuan a rawn hmin dawn a ni. Thla khat theihai rah chu titiat vel a nia nga, thla hnih chu titiat vel, thla thum chu titiat vel, thla li chutiang tiat vel a nia lo hmin tawh dawn a ni. Theihai hmin chu a eng anga, a thlum anga, a mu pawh a phan anga, a chhung pawh a eng no set tawh dawn a ni. Mahse in ngaihtuah teh ang, thla hnih theihai hi in mitthla lawk teh ang. Thla hnih theihai kan mitthla chuan a la eng lo ti tiat vel hi a ni. A la hring nghulh mai a, han zai la a mu pawh a la phan lo va, a la hnip vek a, han ei la a la thur em em mai a, a tisa pawh a la eng set lo, a la var hlung mai a ni. Mahse, tha theihai, thla hnih theihai kha khami process a awm avang khan thla hnih theihai chu thla hnih dinhmun atan fullness of life a nei a ni, nun tam a nei a ni, perfection a awm a ni. A la thlum lo chung khan, a mu a la phan lo chung khan, a la eng set lo chung khan maw, a la thur tuau, a la hring nghulh. Mahse, thla hnih theihai chu thla hnih atan chuan a perfect a ni. A pawimawh ber chu a process a awm kha. Maw, chu chu khami a awm zel chuan engtika maw chuan kha kha la ni dawn. Chumi a nih avanga nun tam, fullness of life, a nei a ni, wholeness of life a nei a ni kan tih avanga thla hniah khan thlum tir kan tum chuan, thla hniah khan a mu chan tir kan tum chuan, thla hniah khan a taksa pawh eng set tura kan beisei chuan a dik thei ta lo a ni. Two months old mango is perfect for two months old mango an ti. A sap tawngin kan sawi deuh a nih chu. A fiah leh zual beiseiin thla hnih theihai chu thla hnih atan nun tam a nei. A pawimawh lai taka chu a process a awm. Chutiang chiah chuan he nun tam hi Lal Isua neitu nunah pawh taksa harsatna la awm thei. Rilru lamah te thlarau lamah pawh chak lohna la awm thin. Mahse a pawimawh ber chu chu nun tam kawnga ka kal zel chuan heng ka chak lohna leh ka famkim lohna ang ang hian nun tam ka nei a ni, nun tam neitu ka ni mek a ni. Beidawng fo thin chung hian, inkhawm peih lo fo thin chung hian maw, mite itsikna leh huatna te pawh la nei ve fo chung hian chu nun tam neitu chu ka ni. A pawimawh lai tak chu chu mi nun kawng atanga ka tlak bo loh hi a ni. Chu theihai chu tlak bo tir tumin thlang dar ten a rawn zuk a, thlang dar ten a rawn zuk a, ngiat te rawn dah a, a tlak chuan engtikah mah a famkim dawn lo, a famkimna vawr tawp a thleng dawn lo. Mahse a inuai tan ve teng teng chuan a tawpah chuan a lo famkim ang a, tih famkimna a full in a lo chang tawh dawn a ni. Chutiang chiah chuan kan nunah hian Pastor kan ni emaw, Kohhran upa kan ni emaw, Kohhran hruaitu KTP active member pawh ni ta ila, chu nunah chuan harsatna i nei dawn, kan nei dawn. Mahse kan tana pawimawh chu, chumi kal kawng atanga Setana thlang darin min rawn zuk a, min zuk tlak a tumna atanga kan inham tana kan uai ve hma kan hma lam kan pan zel hi ta chuan a pawimawh ta a ni. Chumi erawh chuan tiang hian sawi ta ila, theihai chu hun a pawimawh a rah hmin turin thla khat titia, thla hnih titia, thla thum titia, thla li kan ti a. A hun thu a pawimawh ber chu a hun a ni, a hminna tur atana pawimawh ber chu hun a ni. Mahse he Kristian nun tamah hi chuan hun ni ve lovin experience a ni. Hun aia pawimawh awm a chu chu experience a lo ni ta a ni. Pathian hi engtin nge i experience ve? Chumi sawifiah nan chuan kan naupan lai thil thleng ka sawi thin a. Kan naupan lai hian U Sawni hian Rosgula tuizia hi sawi lawm tum kha chu, Oi Rosgula tuizia chu maw? A thlum kah hian an dail a, a thlum hian min fan dek dek, han sei la ngawt chiah mai a, a hmui hian ka rawn fan chhuak helh mai a ti sawi thiam em em mai. Kan ngah a ni maw U Sawn, chu Rosgula chu chini ai pawn a thlum em mi? E, thlum tui lutuk, tui lutuk. Mahse Madongan a rawn zawt a ni, U Sawn i ei tawh mi Rosgula chu tia. Ei bik nang mahse U Parin a tia lawm. U Parin a tia lawm. U Pari kha chu an labour hotu nu maw? An za em em kha a ni. Kan ngaisang leh ta lo vek a nih chu, U Sawni chu. A hma kha chuan a ni maw, tui maw, engtin maw an seh khan a ngawt si a maw, aw ngawt si e, ka fan chhuak dek dek, a hmuina hian ka fan chhuak helh mai, kan ei ve chauh. Mahse i ei tawh mi? Ei nang U Parin a ti alawm. Awmzia nei leh ta lo a nih chu. Chumi awmzia chu experience a awm lo. Rose Gula tui zia kha exam na chhang dawn se, a thlum zia te, a ngawt siah dan te, a hmui tui dan te ziak se, mark sawmah mark sawm a hmu ang. Tha lutuk. Mahse a ei lo. Rose Gula thlumna kha tui dan kha a hre miah lo tih nan chu a hre em em mahse hre miah lo. Chu chu he nun tam ah hian chuan a kal kawng chu a ni ta a ni. Pathian chu hmangaihna a ni, min chhandamtu a ni kan tih hian kan pastor in a ti alawm, kan hruaitu ten an ti alawm, Bible in a ziak alawm, i nunah a ni em maw? Chumi tel lo chuan chu nun tama chu awmzia nei thei ta lo tihna a nih chu. U Sawni Rose Gul a ei ang chin chauh a, Pathian hmangaihna hi i hre ve a nih chuan Harsatna awm ta a ni. Chuvang chuan he nun tam kawnga kan kalna a pawimawh ber chu kan experience, kan tem ve. Akbar-a chu lal ropui tak a ni tih hriat ang deuh hian Isua chu chhandamtu a ni tih hi hriat bel ve hlut, a hriat bel ve hlurh thei a ni tawh. Akbar-a chu lal ropui tak a ni. India chu mi century-ah chuan a lal a, lal in ropui tak a sa a, nun nem zaidam ngil nei a ni. Isua chu chhandamtu a ni, ni thum ni a tho leh a, chuan vanah lawn ta lo kal leh dawn. A sawi theih vek mai. Mahse experience tel lo chun maw benga hriatna mai chin kha chuan he nun tam kawngah hian min tanpui thuk thei lo a ni. Chuvang chuan chu nun tam Kan chak lohna te, kan harsatna te ngei pawh hneh thei ni chuan kan pawm chilh ve, kan dai ve. A ngaihdamna pawh keimah min ngaihdamna a ni. Kraws a Lal Isua thihna kha ka ngaihdamna a ni tih kan pawm ve ngai ta. Chumi process a a taka kan experience na kalkawngah chuan he thil pahnih hi lo a lo tel ve ta a ni. Zirna leh rawngbawlna hi. A kipui pahnih a lo ni ta a ni. A thil tum zawng zawng all round development, mihring nun hma lo sawn a, hriatthiamna thuk zawk te, ngaihtuahna dik zawk te a lo neih theihna tura min tanpuitu chu zirna a ni a. Rawngbawlna pawhin chu chu a taka min experience tir a, chu nun hlawhtling min pek chu a tum a, thil tha pahnih, a kalkawng pahnih a ni. Chu chu thil tha pahnih hi a indo zawng, a indo a. A indo zawnga kalpui kha hlauhawm ta a ni. Thil tha pahnih hi kan indo tir chuan an intichhe tawn a, maw? A hlawhtlinna kan dawng thei lo ta a ni. Chuvang chuan a pawimawh ni ta chu a nih leh chu zirna leh chu rawngbawlna chuan chu nun tam nei tura min tanpuitu a nih avang chuan engtin nge tha taka ka kalkawppui thei ang? Engtin nge keimah mimal nunah ngei chu nun tam ka neih theih nan chuan heng thil te hi ka hman tangkai ang? Tih kha kan chhan ngai, kan zawh, kan ngaihtuah ngai chu a ni. KTP active tak ni chung hian lehkha kan zir thei. Lehkha zirlai mek kan ni chung hian KTP active member kan ni thei. Chu chu a debate chu ni ber mai. Chu chu thiam taka kalpui chu ngai ta a ni. Thiam lo tan chuan pakhat khan pakhat a ti chhe thei a. Fimkhur taka kal kawppui a nih loh chuan pakhat chawisan duhna avanga pakhat rah be a ni emaw, hemi zawk chawisan duhna avanga hemi rah be a nih khan chu nun tam kawngah chuan hei hian tlak chham a lo nei ta a, lehkha thiam nun dan thiam si lo maw a awm thei a. Khawvel thila hlawhtlinna dang ropui tak nei mahse nun chhungril kawrawk si, rawngbawltu inpe tak mahse ngainat awm si lo. Maw, midangte tana damna aia midangte tina tawk leka rawngbawltu kha a awm thei ta a ni. Chumi kal kawppui laia chu a pawimawh a, kal kawppui thei a ni em? Tih kan chhan ngai chu a ni. Theih ni se engtin nge kan kal kawppui ang? A theih a ni tih lantirtu chu ka nun hi ni ve ten kan hria a. Tin, keimah nunah mai ka duh a kha min pawmpui loh chuan ka fapa chanchin kan sawi anga. Chapona lamah min ngai lo ta la. Tun October, December thla khan tun Sanghnih 25 December thla khan India rama interview harsa ber nia an hriat SSB interview a zuk hmachhawn a, All India ranking ah 21 na a rawn ni a ni. Chu chu KTP member rum rut ni chungin, Sunday School zirtirtu ni chungin, hla zir zawng zawng a tel tum maw receptionist zawng zawng a tel chunga a rawn hlawhtlinna a ni a. Chumi kan sawi duhna kher pawh chu a chapona zawng ni lo turin ka fapa nunah ka nuna ka hmuh kha ka fapa nunah ka hmuh a, lehkha a zir chung hian rawngbâwl thei. Chumi kal kawppui laia chu a pawimawh ta a, engtin nge kan kal kawppui ang tih laia kha kal kawppui thei a ni, midang tam tak example sawi tur a awm, Pu Lalnundanga tuna kan nge ni MZU a kan hotupa nun te pawh an sawi thin tiro, zirna leh rawngbawlna ka kal kawppui dan, mahse keina ka rawn sawi chu keima nun leh ka fapa nunah ka rawn sawi ve ni ringawt mai chu a hnai vai leh zual a, engtin nge ni ang? Tawi te tein thil pathum kan sawi nga, pakhatnaah chuan chu thil tha pahnih chu insual lova he nun tam neih tir tura hmasawn kawnga kan kal kawppuina tur atana pawimawh chu rilru put hmang dik, rilru put hmang dik engtin nge kan tih ang? Mind management te pawh ti ta ila rilru enge ka ngaih pawimawh anga enge ka ngaihhlut ang tih hi uluk taka ngaihtuah ve a ngai a ni. Ka ti ve thei. A darkar 24 nei rau rau ah hian kan hman tangkai dan hi a inang lo em em. Zanin a rawn kal khawm te pawh hian vawiin darkar 24 ni zan dar riat atanga zanin dar riat kara kan hun hman dan thlir leh taila a inang lo khawp ang. Thawleng deuh a boruak a mil a tei mai mai kan tam lutuk hian a intichhe zawk a ni. Chu ai chuan he zirna thu ah te zirlai kan ni mai thei, hna zawng mek kan ni mai thei, KTP active member kan ni mai thei. He ka nun hi engtin nge quality taka ka hman thei ang? Enge priority ka pek ang? A hun leh hmun ang zia zelin enge thil tha pahnih chu ka kalpui thei ang? Maw, ka ngaihhlut zawng engtin nge ruahmanna ka kalpui ang? I thufing pakhat an sawi thin chu You become what you think tih hi a ni. You become what you think. Tei mai mai rual i ni a inngai chuan i tei mai mai anga maw a a games khelah pawh a pawr ber ber mahse hlawhtlinna tlang si lo khan a tei ve mai mai thei a ni. He ka rilru ka ngaihtuahna hian engmaw a ngaihsan anga engmaw a ngaih pawimawh ang chu chu engtin nge a kalpui thei ang thil tha pahnih a ni tih kan pawm vek pakhat thlauhthlak lo tur kan ti si a kal kawppui tur chuan engtin nge hei hi ka enkawl ang Ka ngaihtuahnaah hian eng hi nge ka thun ang? A hun leh a hmun zirin chu ngaihtuahna chu Mizo Kristiante hian kan ngaihtuah kan siam a pawimawh a ni. Exam laiin ka inkhawm lo ngai chuang lo, keimah nunah hian kan insawi ve mai nge, ka inkhawm lo ngai lo. Mahse ka inkhawm banah lehkha ka zir tur a ni. Lehkha zir hi ka tan a pawimawh si a, inkhawm a pawimawh bawk si a, chumi intichhetawn lo tur chuan inkhawm bana ka tei kual mai mai chuan maw kuhva dawrah thiante nen kan lu a, kan titi chuan a kal zel a, a kal zel a, zan dar sawm sawm pakhat a rit thuai mai. Chuvang chuan exam dawn hnai nih chuan inkhawm banah ka haw nal nal ang, ka haw direct ang. KTP activities pawh hetah chuan khuaisawn mark hi a awm ve theiin ka hria. A chheh vel rawngbâwl hna hian ni e, kan hotute, a rual u deuh te lo zalen tawh, mahni lo insettle fel tawh tena an tih ang kha kei zirlai hian ka zawm ve vek thei lo tih hi ka ngaihtuahna hian pawm rawh se. Chu chu keini a lo insettle fel tawh te pawhin midangin chutiang an tih theih loh pawhin i inpe lo em mai tia insawi judgemental deuha kan inthlir thin te pawh hi engatinge a inkhawm peih loh em em? Ngatinge lehkha zir lova maw a inkhawm teh reng ei a fail ang chu a nih loh le lehkha zir a ngai pawimawh a inkhawm duh lova a hlawhtling tak tak chuang hei hi i bansan tawh ang u. Mitin kan danglam a kan inang lova ka tana tha leh i tana tha a inang lo thei ang. In chhungkaw dinhmun leh ka chhungkaw dinhmun a inang lo thei ang. Kan danglam si a, chuvangin keima nun hi ka inhriat chian a, ka tan hian eng hi nge pawimawh, eng chin hi nge ka tih ve theih, eng chinah hian nge ka insum tur tih te pawh kan ngaihtuah ngai. Online shopping vela maw keu laklawh phei chuan duh ai rei rei hi men a awl tiro. Media leh reels engemaw an tih te phei chuan chu chuan eng atan nge min sawt pui ang? Chu chuan kan ngaihhlut tur, kan ngaih pawimawh tura hi priority min set tir loh chuan rawngbâwl vang pawh ni vak lo, zirna vang pawh ni vak lo hian he nun hi kan luan ral tir nasa em em mai a ni. Chuvang chuan rilru put hmang dik, ngaih pawimawh tur dik neih a pawimawh a ni. Tin, ruahmanna fel neih a pawimawh, ruahmanna fel neih a pawimawh tih laia hi. Entir turin KTP Conference a hnai, half year meet a nih dawn chuan kar leh ah meet a ni dawn sia, hla ka zir tam a ngai dawn, activities ah ka tel ve dawn chuan chutiang a awm dawn. Chuvangin tunah hian kan lo zir tam lawk deuh ange. Kar leh atang chuan KTP ah ka inpek tam a ngai. Chuvangin tun karah hi chuan education ka zirna lamah ka inpek tam a ngai. Chu chu ruahmanna fel ka sawi ve thiam dan chu a ni. Routine han insiam te hi tunlai hian kan la ti ngai em ka hre lo va, kan thianpa pakhat in a tih chu nge ni kar khat ni sarih chhunga darkar 24 hi a set fel vek mai ni a tih tur hi, hei hi za ah zai hlawhtling them ka tia za 80 ka zawh thei ti. Thawh hun tur a siam a, maw ei hun tur, novel chhiar hun tur, lehkha thawn hun lai kha nia, lehkha thawn ziah hun tur, maw library awm hun tur, tiang khan a ti a, khatiang em em kha chu kei pawn ka theih lo a nia, mi dah mi tam takin kan theih lo ang tih ka ring, mahse kan sawi tuma ruahmanna neih ve hi chu a tul a ni. Lo inbuatsaih lawk ve theih thil tam tak a awm a, chumi pawh ti peih lova boruak a then mai mai tan chuan he nun tam hi a hla tial tial a, maw, a na ang tih chu ka hlau viau na a, amaherawh chu chu chuan mi beidawng min siam hnem lutuk, mi beidawng min siam hnem lutuk. Counselling hei subject ah counselling ka lo nei ve a, ka zir ka hna ber chu zirtirtu hna nia ni. Chumi ruahmanna ka neih ah fel a pawimawh zia kan sawi hniam chuan counselling mamawh hi tunge kan ti thin a, tun hma deuh chuan eng emaw deuh maw zu leh ruihhlo a tal buai nupa kara harsatna nei ten counsellor an mamawh niin ka hria a, mahse tunlai khawvelah chuan mi tha tak nia lang mahse chhungril lama harsatna nei a nih loh pawhin tawngtai thin, lehkha zir dawn pawha Bible chhiar a tawngtai thlap thei pa tawp a inbuatsaih, mahse tum ram thleng thei lo a entirna turin Pro Pastor vawi sarih ka dil tawh a ka tling thei lo maw, chutiang exam chu ka bei tawh a ka hlawhtling thei lo, chumi na chu a rawn thleng nasa em em thin a ni. Chu chu chhan tam tak a awm ang a, mahse chu zanin a kan sawi duhah chuan chung kan hmachhawn turah pawh chuan kan nun hian programme mumal tak nei ve rawh se. Hlawhchham thei ka ni. He thil hi hlawhchham thei ka ni. Ka fapa hlawhtling ta kan sawi pawh kha hlawhtlinna sawi chu nuam. Mahse vawi li a hlawhchham a, a hlawhchhamna ngai chiah. Kan sum neih zawng zawng a pual a, kan sum khawl zawng zawng a hmang kuit vek a, amah inhlawh chawp ngai khawpin a awm a. Mahse, tah chuan ruahmanna a lo nei ve a, a tawpah chuan a rawn hlawhtling ta. Kan lawm khawp mai, kan ti ange. Chuvang chuan, enge ka nunah hian lo thleng tur, eng hi nge ka ruahman ang? Tungkarah, nakumah, kuminah, chumi ti hlawhtling tur pawh chuan taimakna leh tumruhna, tei rei peih vena a ngai a ni. A tawp ber atanah chuan ze nghet nei a ngai tih hi. Mizo te kan taimak dan hi bawh thut taimak deuh hi niin ka hria a, sawhthing a hlawhtling an tih chuan kan um ruih ruih mai a, beisei ang a nih loh chuan a kum hnihna lekah kan peih lo leh a. Hetiang mai mai hi chuan he nun tam kawngah hian kal a har a ni tiraw? Zirna leh eizawnna kawngah pawh, rawngbawlna kawngah pawh mahni hian principle mumal tak set ve a, chumi ka zawh chu a pawimawh a ni. A tul anga ka insiam that zel a ngai a ni. Tunah hian hlawhtling lo mah ila, bei la, bei nawn rawh. Maw, Pathian thuah pawh, Pathian mite kalkawngah pawh chu chu a thleng thin a ni. Chuvang chuan ka tei rei peih ve ngai. He thil hi ka si ve tlat dawn. Amaherawh chu kan dinhmunina a phak loh pui tum tlat erawh chu a awm ve thei. Umm, a hming ka sawi lo mai anga background chhe deuh a ni a, zirna pawh tha lova UPSC exam ka tum a ti tlat mai a. Khatiang em em kha tum lovin ama dinhmun mil khan maw hetah Khita han thlen a tum khan a thleng dawn lo, a quality in a pha lo a ni. Mahse ka tum a ti a bei ve a, eng emaw chen te chuan thleng a, mahse a rim pawh la han hnim pha lo a ni. Kha ai chuan ama dinhmun inhriattiamna mil atang khan hei hi ka level tawk a ni, hei hi ka mil tawk a ni, Group A kher ni lo hian Group B hi ka tum tur a ni. Chumi chu si tlat ve ta ila. Tei rei peih bawk ta ila, chu chu rawngbawlna ah pawh a ni tho mai. Tei rei peih phur thut a tha e, mahse a hlawhtlinna tak tak tur chu tei rei peihna a ni. Kan thu tawpna atana chung zawng zawng a thleng chung pawh chuan i beisei ang hlawhtlinna hi i hmu kher lo thei, ṭahna hi i kawngah a awm ve. Chumi tichiangtu deuh chu Psalm hi inchhiar thinin ka ring. Psalm hi a awmzia chu fakna hla te tihna a ni. Pathian fakna hla Lalpa chu fak rawh u, Lalpa chu chawi mawi rawh u, a tha si a tihna te a ni. Mahse Psalm hi uluk taka i chhiar chuan chu ṭah ang e ni, chu fakna hla karah chuan ṭahna hla, Lament Psalms, ṭahna hla a awm. Sakhi lui te tui chak a thaw huam huam ang hian ka nunnai Pathian nung chakin a thaw huam huam a ni. Ka nunnai khuar khurum thuk takah paihthlak a ni ta. Min hmangaihtu te chu ka hnena tal hla takah dah bo va ni. Ka mittui hi a chhuna zanin ka chaw a ni. Chu chu zu awm ve tlat a. Chumi awmzia chu, chu chu Pathian mite kawngah hian a awm ve thin. Pathian an ṭih, Pathian rawngbawltu, mahse an duh ang lo hi an chungah a thleng ve. Pathian in thlen tir a phal, mahse chutah pawh chuan a pawimawh chu Pathian beisei ruah hmel a damna va awm avang chuan amah chu ka la fak dawn si a, ṭawngṭai hunah a ruak ngawt in ni ve tawh maithei. Lalpa, sawi tur awm tawh lo. Kan dil a, min chhang mai bawk si lo va, Pathian hi awm lo mawn le tih rum rum te, duh loh zawng hlir chhungkua nu leh pa te unau te thianah mahni ah a lo thleng. Lalpa han tih pawh hian eng ber nge sawi tur pawh hriat mang loh te hi chu chu Pathian mite kawngah hian a thleng ve thin tih erawh hi chu i hria ang u. Tha taka zirna i kalpui a, tha taka rawngbawlna i kalpui avang hian i hlimin i hlawhtlingin maw chu chuan i nghal ngawt dawn chuang lo. Chumi kawngah pawh chuan ṭahna, Pathian mite kawngah hian ṭahna mittui hi a awm ve. Mahse Lalpa, nang lo chu vawn tur dang ka hre lo, min chhang lo mah la, ka vuan der, nghet takin ka vuan thei lo che, ka chelh ve der der phawt mai ang che aw. Chu chuan i Pathian mite kalkawng chu Lalpa nghet takin ka chelh thei lo che. Mahse, vawn tur dang ka hre chuang lo, mihring vawn ka tum a min ti dam thei lo, sum leh pai vawn ka tum a min ti dam thei lo, khawvel thil a hlawhtlinna ten min ti dam tak tak chuang lo. Chuvang chuan nghet takin chelh thei lo che mai la, Lalpa ka vuan ve der der ang che. Psalm 88 na ngat phei chu chhanna awm lo ṭahna a ni vek mai ni. Chu chu Pathian mite kawnga thil thleng ve a ni. He thil a lo thlen hian Pathianin a hawisan ta che emaw, thil i tihsual vang emaw a ni lo. Pathian mite kawngah Pathianin chu chu thlen tir a phal a, chuta tang chuan nun awmze thuk zawk, nun tam zawk i neih theihna turin heng hi i nun kawngah hian a lo bilh tel ve a ni thin. Chuvang chuan Pathian beisei la, a hmela damna awm avang chuan amah i la fak dawn tho tho. Chutih rual chuan Jehoshaphat-a nuna mak ka tih deuh chu hmelma ten an rawn hual tuau tuau a mang ang lutuk a ni. Pathian hnenah tawngtaia Pathian intih dan tur a hrilh a, inti mai teh ang. Mahse chute chung pawh chuan hmelma te an la kiang chuang lo. Pathian thu ang thlapa thil a kalpui pawh khan hmelma kha an tawlh bek lo re re, an la rawn hnai tial tial a. Chuta thil mak deuh chu tah chuan Pathian fak tur leh chawimawi tur an inruat ta a. Pathian an han fak a, an han chawimawi ve leh chuan hmelma te an tlu ta a, hnehna a lo thleng ta. Hneh hnu chauha Pathian chawimawi tur kan ni lo. Min chhan fel sak hnu chauha Pathian rawngbâwl tur kan ni lo. Hmelma an lo la hnaih mek lai hian harsatna rawn inbilh tuau tuau lai hian i nun hian Pathian chawimawi ve phawt mai se la, Pathian lo fak ve phawt mai la, a rawngbâwlin kawng dik zawh ve phawt la, chumi hnuah chuan hnehna a lo awm ṭhin. Hnehna thlen hnu chauha fak kan tum te, hmawk min chhan sak hnu chauha lawm thusawi kan tum te, hei hian nun a tihahthlak a tibuai ṭhin. Hmelma lo hnaih mek lai, an din tlawh hnuah ni loin an la rawn hnaih tial tial laia Pathian fakna hian a tawpah chuan hnehna min thlen tir thin. Chuvangin Pathian beisei rawh, a hmel a damna awm avang chuan amah ka la fak dawn si a, Pathianin a thu mal min sawmsak rawh se. Amen.